remna mihringte chunga awm zel rawh se. Van mipui thla khawng ri lei chunga remthu leng se tih zai an rem min rawn zawh. Kan ding tawh hluai mai nge aw. A lo kal tur te ho kha chu lo la kal zel ang a, tui tlang thleh tawh kan awm a, kan la tha em lo deuhin kan la kim lo deuh na a, kal tura beisei te kha kan la kim chiah lo deuh na a, lo tan bawk bawk ila min rawn zawm ve zel ang a, a chhan chu tan hun atana kan ruahman dar khat leh chanve kha kan pel thui ta deuh vek a, chuvang chuanin lo tan phawt mai ila a tha awm e. Chuan hei vawinia. Kan kalkhawm chhan kan hria a, helai hian hei banner a awm a, award celebration tih a ni a, tlangval sila remruat a, eh Pathian malsawmna a dawn award lawmna vawiin ni ah thian tha ten eh e khai kan lawmsak ang che te an lo ti a, chumi atanga kal zelah chuanin thian tha zual tak meuh meuh te eh Ka sawm khawm ang cheu nga helai hian hun tawi te hmang ve ang u a rawn ti a, chutiang atanga helai hun hman hi lo in irh chhuak a ni a, chu chu vawiin ni ah hun hlim takin hmang ho turin in ngai ila a tha awm e. Tichuan kan hun a hmasa ber atan ih kan hun serh hmangtu tur kan sawm anga tlangval Lalram ngaihawm a ih Pathian hnenah kan hun te min han hlan sak sela lo sawm ang. Awle hei hmasa in Vawinia Pathian kaihhruaina lo ngawt a kan chang a, lo awm khawp mai a, tin a bik takin duhsakna keimah chungah te a han tla a, ka lo hle mai a, keimah aia tlem a awm ang zawk leh puitling deuh zawk te leh tlem a class deuh zawk tam tak an awm laia duhsakna kan chang hi ka lawm em em a ni. Pathian thusiam hlim chhiarin i lo ngaithla ang u. Psalm 23 chang khatna atangin, Lalpa chu mi vengtu a ni a, ka tlachham lo vang. Ani chuan hlobet hring dup hmunah te mi bawhtir thin a, chawlhna tui kamah te mi hruai thin. Ka nunna hi mi siam that thin a, ama hming avangin felna kawngah te mi hruai thin. Thu thianghlim an chhiar te Lalpan malsawm rawh se. Amen. Level-ah hian Pathian ina min hruaina te, Pathian ina min venna zawng zawng te a takin kan changin kan dawng a. Hei tun hunah pawh hei kan thian, kan unau tlangval sila remruat tana hlawhtlinna leh chawimawina te ropui taka dawn chungchangah te pawh hian u leh nau thian tha zual tak meuh meuh te kha kan kal khawm a, Pathian malsawmna a ni tih kan hria a. A lawmawm hle mai a, a bik takin Rema nena kan inkar chungchang te hi han sawi thar leh ve hrim hrim kan duh a, ani nen hi chuan thian satliah mai hi kan ni lo va, unau ang tak taka in en leh unau ang tak taka nung leh khawsa hi kan ni a, zaipawl rawngbawlna ah te leh kohhran thil tihna kawng hrang hrang ah te leh thil dang dang ah te pawh hmun tin hmun tangah chuan ka inzui chiah loh nain kan tel dun theihna ah chuanin hun kan hmang dun thin a, hetianga hlawhtlinna a han chang hi bik takin ka lawmpui tak zet zet a, in zavai kan zavai hmaah chu kan sawi lang ve hrim hrim ni sela, tin amah nena kan han awm dun tawh hi chuanin kan WhatsApp chat te hi min han enpui ta ulang chu in lui hi zak nasa khi ka ring ve thin a, tawngkam chhe tin reng hian fiamthu hian kan in deu a, kan in hau a, chutiang khawp chuan hre ngai lo leh kan tawngkam inbiak dan te hre ngai lo tan chuanin mi pangngai inbiakna tur a ni lo vang a tih tur khawp a nasa tein kan inbiahin kan in hau nasa thin a, chuti chung chung pawh chuan Pathian malsawmna kan chang a, kan tawng a. A mite pawna kan inkawm ngei zia te leh kan in ngainat zia te a takin a lo lang chho thin a, mite pawh an inhriatpui a, a thente phei chuan vawiin a lo kal khawm veng dang deuh hlek a rawn kal khawm te pawn ama status atang te pawhin lo hmu thin ang a, ka ti khawp khan status uar te hi kan nei nasa thei em em a ni tih te kha vawiinah hun remchangah kan sawi ni sela. Pawimawh berah chuan Pathianin Pathian hianin Min vengin min awmpui a, hlobet hring dup hmunah hian kan nun hi engtik lai pawn min kaihruai lo a ni tih hi a thar kan hriat thain ka hria a. A chang chuan thihna hlim kawr ruamah te pawh Pathian hian min hruai thin a ni. Engkim kan tawn kan huna kan hma huna lo thleng apiang te hi i. Ama remruat leh ama duh dan vek a ni tih hi a tharin han hre leh a, a u leh naute, ṭhenrual ṭha te leh amah duhsaktu Mizoram hmun hrang hranga mi tena an duhsakna te leh an ṭanpuina te, an sum leh pai te pawh aniang chung tam tak malsawmna a dawn avanga tun hun hetiang hun thleng thei leh hun hmang thei kan ni tih hi vawiinah hian a taka hmutu leh hrechiangtu ka nih vangin a ropui ka ti a, chu chu kan sawi lang ve. Leh ni sela tawpna berah chuan Pathianin min vengtu, min kaihruaitu hian a hma hun leh zelah te leh kan zavaiin kan hnathawhna, kan eizawnna, kan talent, kan thil tih zawng zawngah hian Pathian malsawm tlak a theih tawpa kan inbuatsaih chuan Pathianin mal min sawm thin a, min vengtu, min kaihruaitu chuan khawiah pawh min hruai thin. Hlo bet hring duk hmunah chauh ni lovin thihna hlim kawr ruang pawh min hruai sela, A ni, min enkawltu chuan min thlahthlam ngai lo va ni. Hlawhtlinna, malsawmna hi amah kan rina kan zui phawt chuan Pathian hianin min pek hi a hreh lo va ni tih hi vawiinah hian thara kan hriat theuh theihna turin Lalpana thu kan chhiar te leh kan sawi te mal min sawmsak rawh se. Pathian hma kunin tawngtai ang. Lalpa kan Pa duh tak min hmangaihtu, i kaihhruaina, awmpuina kan changin kan dawng a. Vawiin nia hetlai hmuna kan kalkhawm chhan Lalpa min hriatpui a, kan unau kan thian tlangval sila remruatan ana malsawmna tam tak i malsawmna a dawn avanga tun huna hetlai hmuna kalkhawm kan ni a. Lalpa i malsawmna dawng tlaka inbuatsaihna te, rilru huaisenna, hriselna tha i pek avangin kan lawm em em a. Tin, Lalpa hlawhtlinna chang thei tura kawng i hawnsak avang te leh i malsawmna i pek avang pawhin vawiinah hian a tharin lawmthu i hnenah ka rawn sawi leh e. Tun hunah hian Lalpa kan hun hman tur zawng zawng te kutah kan hlan a. Heng kan hun hman te hian taksa leh thlarau lamah hlawkna kan chang theuh theihna turin mal min sawmsak la, buaina harsatna awm thei lakah min veng la. Tin, Lalpa chanvo neih tur zawng zawng te pawna kan tih tur leh kan chanvo te tha taka kan hlen chhuah theih nan nangin ka inbuatsaihna te mal min sawmsak theuh ang che. Kan hun lo kal leh zel turah pawh Lalpa i kaihhruaina kan rawn dil che a, eng pawh ti ila, khawi hmunah pawh awm ila, eng pawh tawk ila, Lalpa, nang min vengtu, min kaihruaitu i ni tih hre reng a, i duhdana kan hun te, kan nun te kan hman zel theihna tura i kaihhruaina, i awmpuina dil chungin i hnena kan thlen te kan Lalpa Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Aw hmasaini program sheet a kan hmuh ang diak diak khanin hun hi kan hmang thei dawn lo va, chuan helaia chanvo nei tura hming lang te marawh chu harsatna eng emaw avanga rawn tel thei leh lo tur te pawh kan awm a, hei Lalruat Feli te Zawzawna te pawh kha vawinia an rawn tel thei leh dawn lo va, eng emaw harsatna an neih avangin. Chuan chumi bakah chuanin eh thusawiah te pawh khan han belh hlek tur te awm a, tichuan program sheet ang diak diak lo khanin a remchan dan angin heta tangin ka rawn siam rem mai ang a, kan inkawm mai dawn nia tih kha kan sawi hmasa leh duh a. Tichuanin ah zai a hmasa ber tur han ngaithla phawt mai la, a chhangchhe nu ni bawk a, a fapa mut a chhuak tan deuh tawh a, awih mut a duh tan deuh tawh a, Pian Fakmawi nui kha rawn zai phawt mai sela a hmasa ber atan chuan chumi zawhah chuanin thusawi kan ngaithla anga MZE atangin President aw MZE Champhai President thusawi turin kan sawm dawn nia Pi Dui zai zawhah hian. Aw hei vawiinah hianin tiang hun ropui lutuk a. Zai thei tura ka awm hi ka lawm em em a, tichuanin hei a program hman tur te pu Reman min rawn hrilh khan kan chhungkuai e thil eng emaw han buatsaih sak ve ila kan phak tawk te chu tam lo mahse kan tia kan chhungkuain kan panin kan committee a, tichuanin hei atan hei a hma hunah a ni chu hei keini chu pasal te kan nei a eng nge hma hunah chutiang kawng thui lutuk kan nei tawh lo a ni chu pasal kan nei san hnuah pawh ti hian theih tawpin Ke a pen a, hmalam a pan zel a, kan lawm em em a, kan lawmpui em em a. Chumi hnung tawlh loh a hmalam a pan zel theihna tur pawhin duhsakna kan hlan nghal a, a hma hun atan Lalpa in a hma hun hi a hruaisak zel kan duh a. Tichuan vawiinah hianin tawlh loh puan hi rawn bah tir kan duh a, keimah kan bah tir ang emaw amah hi lo ding chhuak se. tia ka rilruah hla hi an rawn tam khawp a, chutia han zai ngai tawh lo ta na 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 chu. Tichuan ka hla thlan te nizanah te khan ka la thlak leh ang lawp lawp a, tichuan vawiin hun atana ka rilru a lo lian ta ber chu lawmna tlang tih hla kha kan hre theuh ang a, vawiin ni atana kan duh zual bikna em em chu chang thumna Harsat mang an buaina tih dang chhungkaw sak lungkham avang hianin chhungkua hi kan lung fo thin a, kan ti hian ka inzawt a keimah pawh kan nitin khawsakna he khawvela kan awm chhung hian kan dam chhung khawsak kan lungkhamna hi a nih hi inhauhna te maw hei lungngaihna te pawh ti tam tu ber ka tia chutah chuanin lungngaia kan awmin Lalpan min ngaihtuah thin a. Ṭahna ruam aṭangin lawmna tlangah min lawn tir tih lai kha mi a chang kha ka duh em em a, ama tan pawh hianin hemi chang hi a duh ve ka ring a, amah nen pawh hian a inmil riauin ka hria a, han ṭah rum rum chang te, han lungngaih rum rum chang te awm mahse vawiinah chuan lawmna tlangah min lawn tir a ni tih kha han sawi nih chu lawmna tlang tih hla kan siam e. te. Tunah chuanin MZE Champhai atangin President tih lai lai program seat ah hian ti tawp hian kan ko tawp mai ang a, introduction te kha a ngai a ni leh amah a thusawi tur tur atang khanin amah rawn nei mai sela a tha awm e lo sawm ang. Awle Pi Chairman leh Tlangval Si Lalremruata te award lawm tura lo kal zawng zawng te i hmaah ka rawn ding thei hi ka lawm hle mai. Vawiinni helaia ka ding hi ka hmun tur chiah a ni lova, MZE Headquarters Champhai President tih a ni a, hei hi Tlangval Si Lalremruata hianin MZE Headquarters Champhaiah hian Vice President ka ni a. Tlangval Silo Remruatan hetiang programme an neih dawn hian kan President Thangromawia thawmte kha a lo bia a. Ani khan a zin programme te a hman theih loh tur thu te leh Vice kan Vice lo be mai la tiin ka a lo hrilh a, ka chungah a tla ta a ni. Chuvanga lo ding chu ka ni a. Kha kha kan sawi fiah lawk ni sela. Tichuan, thusawi tak tak hmain MZE OB te min sawm a, ih nizanah khan min rawn phone a, min rawn WhatsApp bawk a, programme seat hi nizan khan a la awm lo nge ni, min rawn thawn tel lova sawmna kha a rawn type a, kha kha OB group ah te pawh kan suan chhawng a, hei a thei thei ni tawi awm ang u kan han ti a, tichuan vawiin ah hian tu leh pawimawh te tam avangin kan vaiin kan lo kal thei lo va, a kal chhunah te kan hmel hriat tir anga kan Secretary Laltlanzova Pautu kan beng lem em mai beng tha leh lawk teh. Kan Finance Secretary Lalrin Ngheta Mara tih a keini pathum hi MZP Headquarters OB atang te a lo kal te kan ni a. Tichuan hei thusawi tura kan han intihfel hnuah khan Si Lalremruata hnenah hian darkar khat ka sawi dawn a nia aw, sawi tur hi ka ngah lutuk a nia ka ti a. Aw pawh ti lo a, ai pawh ti lo a, ka thu thu ni hmiang maw ka tia, chuvangin ka duh chen chen kha ka sawi mai tur a ngai ila a tha nge. Awle, kum eng emaw zat kal ta ah khan hei Rema, Rema hi zaiah te lo tui ve em em mai hi lo ni a, chung hun laiah chuan kan phak ang tawk tawk ten kan zai ve a, tah chuan zan khat chu tunge rawn hruai ber hi ka hre tawh lo a, guitarist pakhat hi a rawn hruai a, Kan chaw ei lai hi a ni a, kan thenawm te an lo leng bawk a, dawhkan khatin chaw kha kan lo kil a, an rawn kal a, zakzum deuh hian an rawn lut a, zam deuh hian nervous deuhin aw zakzum tih ai chuan nervous tih kha fiah tawh zawk mahna tunlai tawngah chuan a lo kal a ni. Eng nge ni ta in lo len a, kan lo ti a, U Valpui zai min zirtir rawh a rawn ti a ni. Chu chu lo chhan mai ngaihna kha ka hre lo a, awle lo thu phawt ula chaw te kan han ei kham phawt anga tichuan chaw ei khamah tih dan kan zawng dawn nia ka tia chaw kan han ei kham a kan han thu kha han zai teh le ka ti a zai leh ngam bawk si lova khang tum te ka mitthla ah lo lang rum rum mai a. Vawinia hian han tarlan loh hi ka ui a, vawi ka vawi khat sawi chhuahna ni ta hial awm e kha kum 10 zet liam tawhah khan a nia chu chu vawiina han sawi lan loh hi a ui awm riauin ka hria a. Lamah pawh hian kal sela sang tak thleng thei tur talent hi a nei ve hrim hrim mai a, a u thawk te a iangin. Amara chu zai lama an kal ta hi zai lamah pawh thleng sang a, amah hian zai talent tha deuh mai a nei a, tichuan an ti chho a, an fight ve loh loh a, mi tih dan te zirin eng emaw ti tiin hma an la chho ve a, an fight ve a, amah hianin a tirah chuanin. I in fight chhuak ve sela chu chu a nghet a, a tlo a, chu chuan tun tlai khaw hnuah hian hei a rawn in tat lut leh a, green card min pe leh ta zawk a, tun chu kan in kan in ngei leh tawh a ni, a rawn a rawn in ziak lut leh tawh a ni chu aw Lalrose kan chiang. Zan khat chu thlasik vang lai hi nia han sawi leh lawk kan duh chu. Tlasik vanglai hi nia hei Fakmawi te Roluahpui Rose i lo ni ta te nen khan zan dar 12 thleng hi ka leng a, an ni kha KTP an function hmang zo hi niin ka hria. An pathum hian ka kawt ah hian an kal chho va, ka zui ve zel a, ka kal tih khan hre miah lo a, Pi Fakmawi leh Rema hi a hmah khawr ṭei ṭei hian kawr ip te zen hian an kal a, an thehlei nupa hian an khawp a, an titi dun zat zat a, Lalrose hianin ui dawih zawk ang mai hian an hnungah ngawi reng hian Mawng lei hnu lo chang nge a hnu ve a, khang te kha ka mitthla a lo awm let a nih chu hun eng emaw zat liam tawh mah se vawiin ah hianin an sawi chhuah atan ka duh em em a, chung kan sawi chhuahna chhan chu an inkawm ngeih em em a, ni pathum hi inhriat vek ka ring a, helai a lo kal te Zotlanga awm bik te hi chuanin Bial zai pawl ten han ni hova nuam an ti a, tin solo in an kal bawk a nuam an ti em em a, MZE ah kan member pawimawh tak tak te an ni thin a. Tichuan, vawiinniah programme sheet kan en a, a dam loh vang nge niang Lalrose zai tur an awm ve miah lo hi ka lo vui deuh a ni. Chu Lalrose chu vui hauh lo vang a, keimah zawk hi ka vui deuh a ni. Chuvangin vawiin hian a zai ve ngei a ngaiin ka hria a. I a hritlanga khua zika nimin te pawh mu bam mai a, chutiang pawh ni se la, kel rawl chhuak tur chauh pawh ni se, zai tur hian Pi Chairman kan ngen a ni e, Lalrose kha. Umm, tichuan, awle, zai hi eng pawh ni se la hei Mizoramah te hman a ta tawh, kan pi leh pu te, Pi Lalsangzuali te ho te, i Cassette nei chin atang chuan Pi Lalsangzuali te ho khan bul an han tan chho a nia, Lalchawimawi te khang ho khanin bul an han tan chho va, mi tam tak zaimi mual an lo liam tawh a ni. Vawinia vawiini thlengin zaimi kan la nei belh zel a, an lo chhuak zel dawn a ni. Zai hi Mizo hnamah a bet tlat a, zaimi kan tam a, zaithiam kan tam a, kan awmkhawm dek tawh chuan mi pakhatin guitar han kuah se, kan zaikhawm mai thei zel a, chutiang hnam chu kan nia zai te kan tui em em a ni. Chuta kan sawi duh chu zaimi te hi mahni tawka induh tawk ve tak kei ka ni, inti an ni deuh zel a ni. Khawia mi pawh hi ni sela intih deuh lahna hi a awm ve a, keini pawh kan lo kal pelh tawh nia, kan hun lai chuan a awm ve tho a, kan ni ve tho ang, kan chanchin sawi ta se chutiang chu a nia. Radio artist kan han luh tirh te pawn kan inchhuang ve deuh em aw ka tia, ka inchhuan phei chu ka hre lo va, he kan chairman hian a hriat ber zawk ka ring a, khatiang ang kha a nia. Engpawh ni se kan sawi duh chu Zaimi chu a fin tur a ni. A fin loh chuan rei lo te ah a ral mai dawn a ni. Zai hun chhung te a rei lo em em mai a, miin min fak hun chhung te, min lawm hun chhung te, kan chan that hun chhung te hi a rei lo em em mai a ni. Thuhriltu chuan engkim tan hun ruat a awm a, Thih hun a awm a, pian hun a awm a, thih hun a awm, thil phun hun a awm a, pawhphawi hun a awm, a ti. Chutiang chiah chuan zaimi te pawh mipuiin an hlut hun che u awm ang a, hlut tawh loh hun che u a awm bawk ang. In hlut lai chuan an bawr vut vut ang che u nga, thla an lakpui ang che u nga, an chibai ang che u nga, han zai hlek ula mi an au dur dur ang. Amaherawh chu in hun a liam hunah chuan, in hun a pelh hunah chuan mi mai mai kha in ni ve dawn ta tho a ni. Chuvang chuanin I zai talent tha tak mai Pathianin a pek che u hi lengzem in sa emaw, gospel in sa emaw, in vanglai tak hian in fin a ngai, chapo te, in duh ve rik ngawt te, mahni in dahsan ve rik ngawt te hian chaw min pe lo a ni. Chu ai chuan Theihtawpa fight a bei thin a, inngaihtlawmna nen, Pathian ṭihna nena bei ṭhintute hianin malsawmna an dawng ṭhin a. Chu malsawmna an dawn hun chhunga indah khawl ṭhinte, inkhawl ṭhinte, insawhnghet ṭhinte kha mifing lungpui chunga insa Bible-in a sawi kha a ni. Malsawmna in dawn loh hun a awm ang, in lar loh hun a awm ang, tin vawinia kan lawm sak ngei ngei si Lalremruata te pawh vanglai a tawng chho a nia, a vanglai reng dawn lo a ni. Hei vanglaia i in Siam rema i insawh nghet lo a nih chuan i vanglai a liam hunah chuan eng ei tih tak ang. I zai chhungin hun tam tak i paih ral a, i khawh ral a. I vanglai a liam hunah chuan enge i tih tak ang? Hnathawh bul i tanna turin i insawh ngheh a ngai a ni. Chu chu vawinia hian kan rawn che ni sela, he kan programme tirtu zaimi zawng zawng te pawh chu chu ka rawn duh a ni. Khawvelah kan awm a nih chuanin Pathianin kan ei tur thawk chhuak turin min ti a, chutianga duan chu mihring kan ni. Chi hrang hrang, talent hrang hrang kan nei a, kei pawh TV personality ka nei a, He hna ka thawh zawh hian enge ka tih ang? Ka la dam a nih chuan ka ei ina ka silh a ngai ve tho si a, chung hun atan chuan ka inkhawl a ngai ve tho. Chutiang chuan mihring te hi kan inruahman lo a nih chuan nakinah chuan a vanglai chuan chuti chu ni ve a, tunah chuan ti ve mai hi nia tih kha kan hlawh tur a ni dawn a ni. Chu chu zaimi te chauh pawh ni lovin vawinia tha lai te khami zawngah khan kan rilru Pu ta ila a tha khawp in ka hria a, tin enge kan tih, kan tih chhan hi kan chian hi a pawimawh khawp in ka hria a, chiang mang hlei lo a khawvel hman liam ve mai mai hi a awm a ni. Pathian hian mihring te hi duhsak bik min nei hran lo va, hmangaih takin min siam a, talent hrang hrang keimahni ah min pe a ni. Chung kan talent chu a then chu zaimi an nih laiin a then chu fiamthu thiam an lo ni daih a, A then chuan musician an lo ni a, music track te an lo siam daih a, a then chu sumdawng tur ten talent a lo pe a, khatiang khan sawisel a ni lo vang. Talent min pe theuh a ni. Chu chu heta kan talent a kha kan hriat chian a, chu kan talent a chu tipung turin mawhphurhna kan nei ta a ni. Mi ama talent tipung duh lo tu chu malsawmna dawn ngaihna a awm lo a ni. Malsawmna kan dawnna tur chuan kan talent kan hriat chian a, tu chu kan talent tipung tur chuan theih tawpa thlan saphur kaia kan beih ve a ngai a, beidawn ram ram chang te a awm a, tin keimahni kan insenso a kan hek zawk a ngaih tum te a awm a ni. Amaherawhchu chung zawng zawng kan kal pelh hnuah chuan Thil tam tak a lo let a malsawmna kan tawng baw thin a ni. Chungte chu vawinia hian hria ila ka duh khawp mai a. Tichuan hei MDM leh MZE kan awm a a pawi ka ti khawp mai a, hei hi engvang ber nge a ni ang? MZE lama keini hi MZE headquarters kan nei a, MZE va tan tu ka kha ka tum chuang lo va, MZE General Headquarters lama kan hruaituten an sawi chuan kan thiam em em a, MDM lama an hruaituten an sawi pawn an thiam em em a, amaherawh chu MZE hi chu sangkhat zakua sawmriat vel daih tawh a lo ding pawl hlun zawk leh ziding zawk a nih na ang ah hian keini chuan kan support a kan tan a, he MZE ah hian kan inhmang a ni mai a, amaherawh chu pawl hi a lo chak a. Paul hianin hma a lak nasat a, kal an siam tak tak chuanin thuneih duh te, ropui duh te, lansarh duh te an lo piang ta thin a ni. Chung mite avang chuan Paul hi a phel fo thin a ni. MDM hian Paul a ti phel ka ti lova, MZE hian Paul a ti phel ka ti lova, amaherawh chu Paul a lo chak a, miten an lo hmelhriat a, it awm taka a lo awm chinah erawh chuan hruaitu nih ve duh Thawk tak tak peih chuang si lova a ler a thuai duh, thil ti thei leh tawng thei an lo chhuak thin a, chung mite chuan pawl an lo ti phel thin a ni tih kha Pawimia hian uar takin kan sawi duh a. Eng pawh ni se la hei MDM lam atangin award an dawng a ni a, Mizoramah hian award Hi award semtu hi kan ram a zim ang ai hian kan nei tlem khawp mai a, Lelte Award hi kum 35 chuang an lo sem tawh a, hei hi a hlun ber leh kan zaimi te pawhin dawn inchau ber niin ka hria a, tin hei bakah hian Rimawi Khawvel khan award a sem thin a, a tawp tawh a, kha kha hei bul an rawn tan tha leh a, award hi an sem leh dawn em a hriat lo va. Tin MDM a awm a, Thazual Award a awm a, Vulmawi Award a awm a, MZE Award a awm bawk a, khatiang khan award a tam em em a ni. Eng pawh ni sela, eng award pawh ni sela, a tha bik te tan lo chuan dawn theih kha ni chuang lo hrim hrim mai a ni. MDM ah pawh artist tam tak an awm, MZE ah pawh artist tam tak an awm. Khangah khan eng category berah pawh lo dawng ila a hlu hrim hrim a ni. Kha category ah khan mi aiin a chung nung hrim hrim tihna a ni. Chuvang chuan a ngaihhlut awm ka ti a. Award pakhat mah hum lo artist lar ve leh kei ka ni in tih hi hman ta tawh tun thleng hian tam tak an awm a ni. Chutih lai karah Sila Remruatan award pahnih lai mai an dawng thei hi lawm a phu a, ka thinlung zawng zawng pawhin ka lawmpui a, hmasawnna ropui tak a ni a, a aia tam hi dawng se, hmasawn zel se tin i tih kha ka duhsakna a ni a, tin a tawp bera kan sawi leh duh chu mite hian Mizoramah chuan celebrity kan la awm tak tak lo, Silchar zuk thleng ila min hre lo nghal vek. Chuvang chuan celebrity han intih te hi a sawi a rem avang hian kan sawi leh mai thin a, a awm lohna pawh a awm lo ang chu. Amaherawhchu artist khawvel atang phei hi chuan celebrity hi kan nei tak tak lovin ka hria a, India ram pawh eng hna pawh hna chi hrang hrang thawk kan awm ang, taxi driver te pawh kan awm ang, thil hna chi hrang hrang kan thawk a ni. Chung kan thawhna zawng zawngah chuan Pathian dah hmasa ila, Pathian chhuang ila. Chu chu a pawimawh berin ka hria, ka lawm e. Awle, thusawi pawimawh leh ngaihnawm tak mai kan ngaithla a, ih a lawmawm hle mai, puihna thu tha tak tak mai te ah hei vawiin nia award kan lawm nei ta pa mai bakah a lo kalkhawm te tan pawh hlawkna a nih ngei ka ka beisei a ni khatiang thusawi tha tak mai kan ngaithla kha a lawmawm a, tichuanin ih kha a rawn request ang deuh khanin ih Mami aw Rolapui aw Rose maw Rose ti char char tawh mai ang aw aw a ni vel vek tawh mai Rose hi kha ih nimin aw program seat an buatsaih lai khanin amah a nuam sam chiah lo bawk si nen khanin zai tura in ring deuh tho si kha kan tel ta lo mai an ti a amah a dam sam chiah lo vang khan amaherawhchu vawinia a rawn kal thei leh dawn tho avangin A tel leh thei dawn e tih kha ṭan hma khan min hrilh a maw? Chu chu helai program sheet ah kha chuan chhut tel a ni lo na a, eh chair hetah chuanin eh chairman chuan kan dawng tawh a ni, kan dawng tho a ni a zai tur kha kha, chuvang chuan hetah hianin a tel a ni tih kha kan sawi lang tawh a, chuan eh Zai turin kan sawm nghal anga Rose-i kha ih chuan chumi zawhah chuanin han tlak ve deuh duah kha kan chak deuh dawn a, sawi tur hi hei ka bula mi ah chungchangah hi chuan eng eng emaw te hi chu ka nei ve a, amaherawh chu amah hian ka tlak deuh duah a lo a, tlem kan sawi lawk anga ah. I phakar reng mai kan intia i a ho mai mai a pawt mai mai tur zalen tur te khan min dah ve la ka tia a ngai lo a tia ni kha phuar bet deuh tlat a ni. I chair atang kha chuanin han pawt viau a kha a rem lo deuh dawn a kha kha a hre ve deuh kar a pawt mai mai thei a ka awm kha chuanin i A huphurh deuh te pawh a ni mahna, a chuvang chuanin i ka pawt mai mai lo deuh anga tih chuanin kan hun hi a tlai mai dawn bawk nen i a kal chak thei deuh tur ang zawnga inkaihhruai char char te pawh kan tum anga keimah heta tang chuanin thil ka sawi duah lo a ni pawhin min lo hrethiam dawn nia. Chuan Rose hi ka rawn zai phawt mai sela chuan chumi zawh chuanin a thiante hei program seat a lang lo tho a kha zeh leh kha an ngai a, a thiante ho an pawimawh a, Vawiin nia helaia award lawmna a bul tumtu ber te an ni a, ih aman a sawi dan takah keimah hi chuan engmah ka nei lova sum leh pai pawh ih han tihkhawmna tur ih nei ila chuanin ran talh hiau khawpa han lawm te pawh ka chak lutuk a, amaherawh chu khatiang kha kan tlin si lo a, chumi ni lai mek chuan ka thian ten kan rawn lawm sak ang che tiin inrilru inhuamin An rawn inbuatsaih takah chuanin ih a lo dawnsawn a lo do let ve ka theih ang tawk te chuan khang kha ih ka ka lo tum ve ta a, a thiante ho hi a bul tumtu ber chu an ni a tia chutianga rawn huaihawttu a thiante atang chuan thusawi ih tawi te hun kan rawn hmang ve lawk ang a an ti a chu chu. zai ve ngar ngar a, a awm hian a ang lo thei lutuk a, Pi Nui te pawh ṭan lo lak ve tur a nia, kha lam aṭang khan. Mami zai lai khanin current kha thim a, an on dawn lo ni lo ka lam thei dawn lo tih te ka lo ti a. Nia, hei vawinia kan thianpa Lalremruata, Sri Lalremruata hetia ang chawimawina ropui tak mai a dawng thei hi kan lawmpui em em a. Hei ka thiante han tih hianin thian tam tak a nei a, keini ho hi inthlahlel ngawih ngawih group tiin kan indah deuh bik a, chung ho chuan engtinge kan lawmsak anga a award dawn hi engtinge a kan chawi ngawi ve ang tih kan inrawn khawm a, vawiin hian chawlhni te han siam sak ila. Tichuan, eh, a tui emaw tui lo emaw kan buatsaih ve hrim hrim ila tih te kha eh kan han inrawn khawm a, kan neih ang ang, kan theih ang ang kan han thawh khawm a, kan ti ve a ni a. Vawinia hian kan thianpa hi kan chhuang em em a, nichina ih kan MZE President ina a sawi ang deuh khan kan chhuan em em na chhan pakhat chu, A zai chho tan tir atanga kan hriat leh a thil tih dan a zai zir dan vel zawng zawng te kha ka han hria. Thil pakhat a nuihzat thlak lamah lo ngai lo ila a thahnem ngaihna lampang zawkah thlasik vang laiin Zotlang chu khawvawt a nia. Hriangaw ah khian zing karah tui vawta incheiin a au ngat ngat peih thin a, chutiang khawpa mi tum ruh a nia thuina hlawhtlinna a chang te hi kan lawmpui em em a, chuvang chuanin Vawiini ah hian keini a thiante inthlahlel ngawih ngawih group ho kha a duh a bik takin Ka ti duh a, a awm ang ang kha inhmel hriat tir ka duh a, kan thut hmun theuh ah umm aw kan thut hmun theuh ah khan lo ding theuh ila. Vawiin hian kan thim lo em em a. Eizawnna vang te leh thil dang avang hian hmun hran hranah kan awm darh a, tunah hian kan thiante Betheli, Matei leh Hmangaihzuali te chhungkua Aizawl lamah an awm a, Rinchhani Chhantei USA lamah a awm bawk a, tichuan Biakhluna hi a rawn kal thei lo bawk a. Mualveng lamah chuan Zorami hi Hnalan lamah a awm a, tichuan kan awm darh nuai mai a, helai hmuna awm ten hetiang a kan thianpa hetiang a hlawhtlinna chang leh chawimawina hi engtinge kan lawmpui ve ang tiin kan inrawn hlawm a, hetiang hi kan buatsaih ve a nia kan theih ang tawkin chu chu a tui emaw tui lo emaw hetlaia Lo kal chung chung hi chuan i ei loin min hawsan lo ula tih kha kan sawmna cheu ni bawk sela, tin kan thianpa hi kan chhuang hle a ni tih hi min lo hriat sak ula, kan duh em em a ni keini inthlahlel group te chuan chu chu aw chu chu ka sawi theih tawk mai rawh che. A ri ta chiang mai, a tawp tawh em lo ang chu maw? Ruah lah chun sur tha duh mai mai bawk sia, engmah tih theih chuang lo ve. Thil dang kha maw? Chuanin Tete kha zai turin kan sawm anga i phawt mai na. Chuan chumi zawh ah chuanin an bu phurh em em mai a, chhungkaw aiawh a thusawi tur kha lo insang mar char char se lo mapui kha maw? A mimal te te chuanin hei tumah kum ah khan i zah bik loh kha i football khel tur ang deuh khan a rawn inngai dawn a ni. Aw te te a zai zawh khan thusawi tur khanin rawn inring se la, lo inring char char rawh se aw, te te a sawm ang. Dal lo rawng rin ta chiah Lalram a sawi pe ve dawn em? Nge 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 u Vanpuia zai zirtir tura i zuk ngen lai kha chu ka ngaihtuah hianin ka hmu chak a ni. Chuan hei program seat a awm sa kan hmuh an chinah kan sawi tawh a then a kha chu H leh nun siam i mami tih pawh hi eng emaw buaina aw a nei deuh a ni a rawn kal thei ta lo ruah fur nasa ta bawk si rawn kal tum mek lai maw chutiang vel chu ni awm e. Chuvang chuanin ih zai tura darlan sa te kha hei thei loh rawng ta duai mai. Mangheta kan sawm dawn ang a, chuan chumi zawhah chuanin thusawi a duh apiang tan A duh piang tan khanin lo inzir ila a duh mi thusawi tur nei thusawi tur nei kha lo ingaihtuah lawk ila maw tlem te pawh ni sela tlem te pawh a han sawi ri ve hrim hrim duh kan awm a nih chuan a kha lo inzir thei la maw chuan In Marketa zai lai khanin a lam thei ni aw, Ruati, Ute Ruati ka aw lam thei. Ruati. Hriat ka rem ruat a, ka lawmpui e tih kha ka thu hma ni sela kan zai a ni. Hello, hello. Mangngheta zai han ngaihthlak hi chuanin rilru ah hianin thil awm hi lo awm nghal a. Nuthawi, nuthawi zun a tel loh kha chuan a kim lo hian ka lo hre ve em em ringawt mai keimah pawh hian. Chu chu aw. Nakinah hun a awm a nih chuanin nuthlawi zun kha chu kan la sawm leh tho tho ang te kan lo ti vel a ni hei ka bula thu nen hianin maw. Chuanin a duh apiang thusawina hun kha kan han hawng a, ih kha lampanga la thu ngawi deuh ngar ngar ho te pawh kha ih nula tlar thla helai ho te pawh kha maw sawi vek aw a ni. Tlem te tawngkam hnih khat lek pawh ni sela ih sawi duh nei kan awm chuanin aw insawm teh ang. Thusawi hi kan thiam lo bawk chiah keini chu tun pawh kan inhmang ngat ngat a, a thiam lo ber kut a tla tak avang khan sawi hmaih te kha kan nei nual a, chung chu han sawi that leh te ka duh a, hei Pu Biakhluna te thuziak mi tawngkam thiam deuh te han awm sela han sawi han tlak duah sela tha tur a nia. An awm thei tak si loh chuanin pu kutah an thil ta sawi hmaih te kan nei ta nual a. Ih tun tuma kan thil huaihawt kan hemi kan thianpa hlawhtlinna kan lawmpuina kawngah hian ih kan sawi belh leh duh chu ka sawi hmaih. Hei kan thiannu SK leh Chhani te hi Ka an hming kha ka lo lam hmaih a, kha kha ka duhsawi tha leh duh a. Chuan hei kan thian ho ya thian ho vek kan nia, han ti mai ila inkawm bik leh a hran te te awm ni chin a ka sawi ang deuh khan khatiang kha kan nia hengah chuan hei zawrhlai pali kan la nei a. Ka din tir vek dawn a ni awk a ti mahse a then hi awm kim lo lutuk hei pawnah hian pakhat a awm a, amah kan hemi kan lawm ber remruata hi kan zawrh lai a ni bawk a, kawmthlang nu hian a lo iai ve deuh bawk nen a tlangval ri phah ta viau mai kum 30 chuang a tlangval ta a ni e. Kha kha kan sawi belh leh duh a nia, SK leh chhan hming kha ka lo lam theih hmel daih mai a, ka in chhiar lo ang reng khawp mai a. Tin, hei vawiin ah hian kan thianpa hi kan lawmpuiin kan chhuang em em a, hei a kal leh zelna turah pawh duhsakna sang ber kan hlan a ni tih kha kan sawi belh leh lawk a nih chu. Ka sawi ve nge sawi ve lo ang tih ka rilru ka inkham buai nasa khawp mai a, amaherawhchu kan sawi ve hrim hrim kan chak deuh a, hei Remruata hi a zai tan tirh atanga lo hre ve kan ni a han ti mai ila, sawi tawh ang khanin MZE lam hruaitu te tlangval Pu Valpuia ten an sawi ang deuh khanin a zai tan tirh atang hianin zai thiam han tih tur a ni lova, hei mi tam tak te chu Naupang te an nih atangin Sunday School-ah khawmpuina te chutiang atanga zai chho zela invawrh chho an ni a. Amaherawh chu ani hi chu chutiang ang chu a ni chiah lo na a, an rawn tlei rawl chhuak chho zai lama an tui chho a kha theih patawp chhuahin an bei chho a, tun dinhmun hlawhtlinna hi a chang chho niin kan hre ve a. Tichuan hei a zai tan tir lamah KTP lamah te kan han zai tir ve lawp lawp thin a, a kel rawl a kel rawlin nghak ang tawk a an zai ve thinna leh a tui chil emna kha a hlawhtlinpuiah kan ngai a, tun dinhmunah chuanin ih mi hlawhtling han tih tur kha a ni vein kan hria a, hei MDM lam te hi tunlaiah chuan an thawm a lian khawp mai a, chutia angah chuanin zaithiam tam tak karah hetiang award dawng thei dinhmunah an ding hi ka lawmpui khawp mai a. Tichuan sawi tawh angin Erema hi ah comedian deuh hi ni tak a, ho hleng em em mai hi ni a, a hun leh hmun pawh hi Hre lo, i hre lo ti khawp ten kan hau thin a. Hei Sunday School lamah eh kan department khatah kan awm ho nasa khawp mai a, chungah te pawh chuanin kan hau nasa thin a. Uan hun leh hun lo pawh i hre lo, a buaithlak thei lutuk. Uan hun lo ah hian i lo uang thin te hi kan tia, a ani hi hau haw lo, i mi uang thuang tih takah a nih avang hianin kan hau bawrh bawrh a duh te pawh hian a haw lem lo va. Chutih rual chuanin i advice kan pek tam tak te hi kawng lehlamah chuan a zawm thiam khawp mai a, tiang kawngah hianin a fak awm khawpin kan hria a. I hei tun hnu i tlema zai lama han invawrh chho hnuah te pawh kan hau nasa thin a, incheina te a rawn fimkhur lo leh incheina uluk lo deuh anga a rawn lan te hian nang chu midang ang i ni lova, incheina te hi uluk lo leh mawi lova i awm a rem ve lo. Chuvang chuanin e. Midangte aiin i incheina te pawh i uluk a ngai, i nun i uluk a ngai tih te hian kan hau fo thin a. Amaherawh chu a a ho heng thin em mai a, a inveng hlei thei lo thin a kawng tam takah chuan chutiang chung chung chuanin tun dinhmun an thleng thei hi a lawmpui lo hle in kan hre bawk a ni. Tin, a hei hair style hair style lamah hianin a buai thin khawp mai a rem a hi. Hei a chal hi ah. Lo thui ve deuh thin avang hian a ka la hriat reng ka sawi chak em em chu eh Khawbung Branch KGP kan branch ina kan tlawh tum hianin a sam hi a pawt ngil zat mai a ni. Chu chu zai tura an din chhuah hianin hruaitu Khawbung Branch lama hruaitu khanin Pic chhuah hi mi va ang pit piat ve ka ti a, chu chu ka rilru ah hian a awm reng a, a hair style hi a fuh hlei thei lo marawh chu hei tun chu a hair style te pawh hi fuh chho khawp in kan hria a, a chung te hi an ti pir deuh a, chutia ang chu a dinhmun kha a ni ve bawk a ni tih te kha a thu ho te te kan sawi ve a nih chu, khang te kha ka sawi thei ni mai rawh se ka lawm e. Sawi duh kan awm tawh lo nia, tlangval lawm te te an insum deuh a ni, sawi tur an ngah a, hmanruah chu an insum deuh te pawh nia nge. A thiannu SK te khanin hun hman lawk tur an nei a, chuan kan sawm leh lawk ang a, chumi zawh chuanin Hei a changtupa ber tlangval sila remruat a, kan sawm anga vote of thanks kan han tia, chumi bakah chuanin eh a thusawi tawpah a zai nghal dawn a ni. Eh a award dawnna hla kha Sulam Lenmawi maw kha? Umm Sulam Lenmawi ngei mai khanin mi min rawn awi dawn a ni a thusawi zawh ah chuan SK te kha han sawm ila an ni khanin hun rawn hman vak an an duh a chu chu Sawm lawk ang. Event lian ber Thazual Award a Best Traditional Award leh MDM Thazual Top Chart a Best Music Video Sulam Lianmawia winner i ni thei bik. Kan lawmpui tam meuh meuh a che, i kal leh zel tur a duhsakna kan hlan bawk a che an ti a ni pah a, i thiante Lalbinghlita, Lalamuanpuia, Lalrosanga, Lalchatuana, Vanlalrinchhani, Lalthianghlimni te leh Zaliansangkimi Zahian te an ni. Kan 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 ding chhunzawm leh lawk a hei nati nge i i rawn chhar ve luah bawk sia i an hmel ka va hmu lo ve te i ngawi ti mai thei a chhani te hi hei bungrua vel thawn te an ngai a an rawn hma thei lo a tlai hi an lo te lo dam tha lo bawk nen hei te hi ka rawn hman teuh ka ta mahse hei kan nghak chhuak zo lo a MP a a lo la haw hman lo bawk a. Ti hian a rawn nen chauh ti khan kan kan rawn va kalh tir ve lawk lawk a ni a, chu chu hei ram mai hi ah eng nge award a dawn te pawn eng engtin nge ka tih ang ka zuk tawh lo lawk lawk a ti hian in kan inzui ve nasa em em a, tluk leh dinfawm in tia kan kal ve vek vek a chuan kan dinhmun a thleng thei hi kan lawmpui em em a tih kha ih kan Kan ngaihlu a, kan chhuang a, a hmel erawh hi chu kan chhuang lutuk lo ta. Chu chu ngaw rawh hetah khan sawi hmaih ka nei leh lawk. Hetah sirah te hianin hei U Nancy U Nancy RMI in hming a sign a ni dawn a ni. Awle kha kha zawng kha ni se ka lawm e. A heta tang khan ni mai rawh se ti hian aw amah hi changtupa te hi rawn ding chhuak sela han sawi phawt sela chuanin ih i thusawi zawh i zai nghal dawn ni chu aw i theih pa tawpin han sawi ve phawt mai teh le. Sawi tur pawh ka hre lo mahse chhe te te chu ka nei ve deuh ang a aw vawiin a he hun min rawn hmang pui tu te inthar leh zawng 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 seng a sum leh pai te seng a min rawn tawh loh vak hun min rawn hmang pui tu te an zavai chunga lawmthu ka sawi a, a mal te te in in chuan hei leh thusawi tur hi ka ba in ka hria a, hemi a word ka rawn chungchang ah te ka thin te ka beisei phak bak a heti hun han lawmpui hi a ropui ka ti pathian a let tam takin vur cheu sela thin hi pian hrang hrang ka nei a, KTP a ka thian te, Bialzai pawl te. A inthlahlel te, kan thian ho tih ang te pawh aw, SK te, hetah pi awm te mi chen thu an sawi te ang kha. A pian hrang hrang kha mi lo ka sawi tawh kher lo pawh ni se la, ka thian te piang nawn leh mai la, ni bak hi thian duh ka nei chuang lo va, ka lawm. Ka ti laiah tuna i suggestion min rawn pe tu te kan han tleirawl chhuah a. Zu ka zawnpui, zu lei tur ka zawnpui a let ling zawng a, thir ding a ka zut tlak a, ka ke ser mi duh haw hrep te khan tunah chuanin Pathian awm ka bawlna ah min rawn tawi awm a, min rawn hruai haw tawh tur te in ni a, tin hetah Pathian awm ka bawlpui a tlem a ka lo hnung tawlh a, ka duh leh mamawh zawng zawng khawvel thil ka thlenna ka thian te kha in nia mahse hming ka sawi kher lo vang a, chung te heti laiah a thian pawh ni lo ka nau ka chhang chiah anga ka en nula Mazawni kha a hming kan sawi bik anga ka nau ang chiah ka en hi a ni a, a tiin. Hetah Mizoram hmun hran hrana kan kalna leh zaithiam dang te, mi hausa tak tak te bula kan han awm te, mi changkang tak tak bula ka awm te min ngaihtuah em em a, thu tha min hrilh a, incheina a sang lo tur te min han hrilh a, a mak ka ti zawk a ni nula Zami hi a mipuina hi naupang zawk mah ni sela a tha thei em em a, vawiinah hian ka fak zual ni sela turin Kan chairman hi a kan chairperson kan ti dawn e, umm hei hi eng ati nge chair ringawt aw in lo ti pawh ni mai thei a, ka engkim ka thlen hma leh thu tha Pathian thu te min hrilh thin tu LGP lamah a ni hi a nia midang pawh an ni tho a mahse vawiinah hian ka thin tena min tum sak leh min lawm sak a nih avangin mi tam tak a sawm theih loh avangin amah hi hruaina hna hi min han thawh sak se. Tia ka sawm a nia, thu tha min hrilh a, Pathian thu min hrilh a, engkim a ka engkim a nih avang ruain hian heti lai hian a pawimawh ber pawl ah hian a rawn tang a nia, ka lungngaihna kan han then tak tak mai chu a thingpui dawr neih lai khanin ka rilru hah lutuk a, U Rawnhaw Pathian rel ang ka ti a, Pathian kha zu rel pui tawp a ni. Ka duh dana hun a thlen loh khanin Pathian kha rel mai kha ka duh a, chutiang khawpa ka engkim a ka engkim chu nia, ka u Valpuia te pawh ni sela hei mi ram te te ka engkim a ka engkim in nia, ka hma lam ka hun kal leh zel turah i ti teh ang, in vai hian hei aia nasa hian min support ula, min fuih ka ngaihna min fuih leh ula. Chhawmdawl ka ngaihna engah pawh min chhawmdawl leh ula, min fuih leh tur chauhin ka ngenin ka sawm chauh a nia. Lawng thusawi dan tur hi ka thiam lo lutuk a, heti mi hma a ding lova thu chunga kan inkawm chuan a tawng thei ber leh fiamthu duh ber ka ni mahse ka din chhuah hianin ka zam lo em em thin a. Tichuanin tuna ka word dawn Lawmna a ni bawk a, Thazuala ward a MZE ah te kan han awm lawp lawp a, MDM nen an han MZE atangin MDM an indang a, thui tak engmah ka hre lo a, ka awm awmin ka awm a, MZE ah kan awm lawp lawp a, rei tak ka awm hnuah MDM lamah hianin. Eng nge ka nang aw, hei rawh hei ha hi kan theipui teh ang ka ti hei rawh hei ha tih nen MDM ah hian ka lut phei ve rawi a, engmah hmachhuan leh tih tur tha ka nei chuang lo mahse ka va lut phei ringawt a, Pathian malsawmna changin tha zual award nominees te kha kan han hmu ve lawp lawp a mahse hlawhtlinna ka la hmu chiah lo a, chutah pawh chuan SK khan min tawiawm vek a engkimah ka lawm. Amah hming hi sawina tur tam tak a awm a, tichuanin Sulam leh Mawi tih hi kan han siam leh a, Pathian hianin mihring te a hmangaih zia hla thu a a rawn sawi chhuahna a ni a, mi tam tak chu love song emaw te an ti a, mahse Pathian kha tha lutuk tak a ni a, hetah hian ka sawi fiah seng dawn lo a, kha hla Sulam leh Mawi khanin Best Music Video leh Best Male Umm best male leh best traditional tichuanin khami perform tur khanin kha event ah khanin nominees te kha hmu a khami duhsakna enge khami hamthatna kha kan hmu ta rual mai a pali ngawt mai tichuanin Ka lawm lutuk hi tih a sawi ngaihna ka hre lo. I a ropui ka ti lutuk tha zual a word te chu Mizoram a event lian ber tih a kan ngaih leh kan ngaihhlut leh milar tam tak fuan khawmna ah khatiang dinhmun kan chang thei te kha a ropui ka ti a ka lawm. Pathian Pathian hnathawh ropui lo lanna keimah a lo lang hi ka lawm a, ka theng tawhin ka hre a. Hemi hla min sponsor tu nu hianin mehlim a ni a, Mizoramah hian ar khuan a hun tawh, Zoram khawvar a hnai tawh, chu ar chu i ni ngai a, i khuan a ngai hmanhmawh rawh min ti a, pawisa tam tak in min han sponsor a, kha nu tawngtaina lah te pawh khanin Thazual ah tikhan best traditional ah kan winner ve a, ka lawm a, a ropui ka ti lutuk a, chumi piah lamah MD min a uat an han sem leh a. Salam leh Mawiah tho khanin Best Music Video te kha kan tuna kan lawm mek a hi min han dawm tir leh a, an an clip film dang te kha a mawi ka ti em em a, ka phu lo lutuk a, ka sawi lang chiah kher lo ang, sawi tur a tam em mai. Pathian ropui zia he Salam leh Mawiah hianin chu MDM ah leh Thazual award ah khanin ropui takin Pathianin min hlangkai a. Tichuanin a van ngaihthlak leh na em em chu Gospel zan khatna ah Gospel singer ho in hun kan hmang a ka zai a, Best Male Award an sem leh Best Music Video inkar ah min zai tir a, ka thin a phu nasa lutuk a, dawng thei dinhmun a ding ni awm tak khan in hei hming ka hming an rawn tarlan vek na ah dawng thei dinhmun a ding ve anga inngaihna nen Best music video an sem leh best male award an sem inkar ah khanin he Sulap Rego hi ka perform ta ka zam lutuk chu thu hran lo ni sela ka thinphu nasa lutuk khanin ka sa fuh thei ta lo a ka zak lutuk tur thleng hianin kha video award sem zan ami kha ka en ngam lo hial khawp a ni chung khawp chunin khami boruak tha kha ka zo lo a. Ka zai tha thei lo tihna zawk a ni chu mahse khang chung chunga ka perform leh ka inlan ve thei kha gospel a ih ka inlan hnuah khanin hei milar tak tak kan tih ang Benjamin Sum te ho nen love song zanah khan min dah leh a ih a ropui ka ti mi chu gospel ah gospel an tawp tawp a kei chu love song zanah khanin dawn tur ka nei avangin ih a zan hnihna thleng khanin ka awm kuit. A, hei nula SK in min han tawlh awmna zawng zawng ah khan chu chu ka lawm a, ka awih lo best best traditional an rawn puan chiah pawh khanin ka hming an lam pawh ka la thu mai mai a, nula SK in min pawt tho a, min beng vak vak a, chunin ka dawng a ka va phei ve chu chu a, ka inchei fuh chiah lo ka hmui te kha kan lo hnawih tai deuh mah mah a tum kha ka la en zat tho tho a ni. Chung zawng zawng te chu kan han hmang zo a, min lawmpuitu zawng zawng te kha tuna vawiin a lo kal te thinlung taka min lawmpuina kha ka lawm a, hun a lo kal zel a kumina best music video kan han lawm leh a tihian min han lawmsakna te hian ka lawm ka hmu tawh duh zawk a ni. Chutiang khawp chuanin inchungah ka lawm a, nasa takin min support leh tur chuan ka sawm chauh a, in vai hianin in hming hi ka lam angah ngai ula ka engkim a ka eng engkim in ni. Chuanin chung zawng zawngah chuan ka u leh nau te Nu leh pa hma takah nei lovin kan kan awm a, ka u leh naute hianin nu leh pa nihna hi nu leh pa chan an chang a, fahrah dinhmun pawh hre lo khawpin ti hian an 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 thlaza puaiah confi takin ka la awm thei hi ka lawm a, ka u leh naute ka hmangaih em em chauh a, Pathianin a leh tam takin malsawmna in bur chauh sela. In chhungkua in thlah, in in pasal, in nupui pasal tih te zawng zawng nen Pathian in min vengin awmpui chauh sela, ka thian te pawh ka hmangaih vek chauh a, Pathian in malsawmna tam takin a vur ang che u, hei ka tawngtaina ni sela, nangni pawn min lo tawngtai pui a, min lo pui leh zel turin ka sawm che u ni. Chu chu ka sawi hmai a awm ta nih leh nakinah ka rawn sawi leh ang a. Ka ka lawm thu sawi hman rawh se. Vawiin nia he hun kan hmanna tura engkim a pangpar khawi leh program zawng zawng status tur te engkim min tihpui tur ka thiam te Rodinsanga te Mami Zet te Ramte te tunge ka la sawi mai aw ka hu leh nau te Biakrima te Te-i te Pante te maw chungin Amawi a pawimawh bawk a ani hi DC a thawk a. Aw Chhani te, SK te, engkim a min pui, in vai khan in min pui vek a mahse ka sawi kim seng lo a, ka sawi kim ah lo ngai ula kha Buati te nupa pawh a in za vaiin in hming kha sawi kim ang ah min lo ngai ula aw ka lawm lutuk e, ka zai dawn ah kut beng in min lo zawm dawn nia aw. dawn anga a tawp dawn a ruaiah kan hun bul tanna ah Pathian kutah kan inkawl tir a, tichuan a tawp na ah hian tlem han ti ri ve leh zawk kan duh a, chuan helai a awm ang ang te kha chu ih. Chutiang lam rilru pu chuan kha lam kha lo hawi ta ila, eh Bible chang han chhiar ve leh tlai khaw hnu te kha kan duh deuh a. Umm thufinte bung 60, thufinte bung 60 ah chuan rilru lo ruahman lawkna chu mihring chan a ni a, lei chhanna erawh chu Lalpa atangin a ni. Mi a hmangaihin a kawng zawng zawng a thianghlim a, nimahsela Lalpan rilru te a buk thin. I hna te chu Lalpa kawl tir rawh, tichuan i thil ruahman te chu tih nghehin a awm ang, tih leh thuhriltu bung 12 chang 13 leh 14 ah heng thu zawng zawng khaikhawmna hi i ngaithla teh ang. Pathian ṭihla a thupek te vawng rawh, hei hi mihring zawng zawng tih tur chu a ni mai. Pathian chuan thil tih zawng zawng chungah ro a la rel dawn si a. Thil inthup engkim a chhia emaw a tha emaw te pawh tih hi helai Bible chang hi ka rilru ah awm lian khawp mai a ni e vawiin ni ah kan ngaithla a tikhan hei tlangval rema hlawhtlinna Pathian ina a kaihhruaina kawng te eng emaw zat kan ngaithla tawh a zaiah a tui em em a thei tawp a chhuah a. A tang nasa ve em em a, kan hria a hriatpuitu te lo kalkhawm kan ni a, a hmutu te lo kalkhawm kan ni a, ih hetiang taka thahnem ngaia bei na nana chu hlawhtlinna te an chang chho a ni a. Chumiah chuan ka rilru a awm reng chu mihring te chuan ruahmanna kan nei thin a, tum te kan nei thin a, amaherawhchu a hlawhtlinna tak tak chu Pathian kut a awm a ni a, ih Pathian. Pathian nen lo chuanin ka kan tawngtai anga chumi zawhah chuanin ih thlalakna te kha chu helai hian zalen zawkin kan hmang dawn nia ih helai hun tih tawp nan chuanin tawngtaina hun ka hmang anga tichuanin zalen deuh zawkin kan awm zui tawh dawn nia chuan chaw ei te pawh kha buatsaih zui thei tawh tur a ngai la tha nge Pathian hma kunin tawngtai ang u. Lalpa, kan Pa duh tak min hmangaih a, min enkawl a, min veng thin tu. Kan hunte min vawn sakin nangin min hruai lawm thu kan hrilh che a. Vawiin ni a helai hmuna Tlangval Sila Remruata Award dawn lawmna hun tur atana rilru kan inbuatsaihna te hnenah kan thlen a. Tichuan, nangin min kaihruaiin min awmpui a, tuangtein hun kan hmang zo thei a kan lawm em em a. Lalpa, heng hlawhtlinna kan chan zawng zawng te hi nangma ropui puan chhuahna tur atan ni sela kan duh em em a. Lalpa, i duhzawng angin englai pawhin nung reng thin lo mah ila, Lalpa i duhzawnga nitin a nung fo turin nangin min duh a. Chu chu lai lo kalkhawm zawng zawng te pawh hian Lalpa, a thar a kan hriat thiam theihna turin i Thlarau Thianghlimin min tanpui la kan duh em em a. Kan hun leh ni kan hman danah te i duhzawng tih min zirtir la kan duh a. Lalpa, i thu ni kan ngaihthlak tak ang khan tun mai kan chhiar ang khan kan thil tih engkim chungah hian ro i la rel dawn a, kan thil tih a chhia emaw a tha emaw thil inthup engkim chungah hian ro i la rel dawn a. Chutah chuanin roreltu tur, a buktu tur leh Lalpa a thu tawp siamtu tur chu nangmah i ni tih hi nangin min hriat nawn tir fo la kan duh a. Chumi hre reng chunga kan nun kan hman theihna turin Lalpa nangmah nena leng dun reng a leng dun fo thei turin nangin min buatsaihna kan duh a, i kutah kan inkawl tir e. Kan hun la hman leh zel tur te pawh i kutah kan inkawl tir a, hengte min hmangaihtu kan Lalpa Isua hmingin kan dil a che. Amen. Min rawn zawng kham chhawr dawn lungpui kar a ni li chu her chhuak ruai kul pawn a kei Isu lam leng zunah hian chhawl a uai an ti. Khawvel hi mi tin tan ram hlun a ni lo. Ka lei dang chhung ni tlang bawm ro mei a, a zam ral leh mai si thin. chhuak ruai e kulhpawn a. Kei Sulam leng zunah hian chhawl a uai ang ti. Kan tel lo van lal nau a tei thei lo ve. Min rawn zawng ruai e Pialei ramma Eden zun ngai bang thei lo. Ka iang zo ngei.